Mizoram State Archive, Art and Culture Department hnuai mi hi mi tam zawk chuanin kan hre lo mai thei a ni. Archive an tih hian khawvel ram pumpui pawhin a lo hriat leh a hmel hriat lar a nih bakah record pawimawh vawn thatna a ni a. Record pawimawh kan han tih hian ziak hard copy kan tih lehkha chauh hi ni lo a, a thlalak te, video te, audio kan tih te, sawi inhlan chhawn kan tih te leh map kan tih te hi a tel vek a ni. Amaherawhchu Mizoram bikin kan neih leh kan vawn that 94 hi lehkha bik kan tih hi a ni a, duh ang leh a nih phung tur ang erawh a nih loh vangin Mizoram State Archive hianin harsatna a la tawk nasa hle a ni. Mizoram State Archive hi kum 1979 a Directorate of Education a nih lai khan Education Director hnuaiah Mizoram State Museum-ah a bet tan ve a. Hun a kal chho zel a, kum 1982, kum 1983 ah te post siam belh lehin kum 1985 Mizoram State Archive tih niin Museum atang hian a indang ve leh ta a ni. Tunah hian Art and Culture Department hnuaiah office pali hnathawh hrang theuh a awm a, Mizoram State Library te, Mizoram State Museum leh Tribal Research Institute bakah Mizoram State Archive te hi an ni. Mizoram State Archive hi 1985 khan Mizoramah office hran anga din ve a ni a. Archive hi a pawimawhin a hlu em em mai a, kan tih thin ang khanin Art and Culture Department hnuaiah awmin nasa takin hma an la a, hei hi public record leh private record te vawn thatna atana sorkar ina a siam a ni a, record pawimawhna hi a tam em em mai a. Record hi thudik min hrilhtu a ni a, tin archive te hi research scholar kan tih te, thuziak mi kan tih te tan hianin a pawimawh lehzual a, hmanlai thil kal tawh te chiang taka min hrilh theitu a ni a, tin court evidence atan hianin a pawimawh em em bawk. A ni. Hetiang tel lo chuanin chakna te hi a neih theih lo a, kan ram hian record vawn that hi kan ngaih pawimawh a pawi a tul em em mai a, archive pawimawh zia pawh hi mipui te hian kan hriat thar leh a thain ka hria a, chung chu kan sawi duh a ni e, ka lawm e. He archive hianin a tum ber chu sorkar pawl leh mimal record vawn that a ni a. Chu thil chu an thil tum leh an hnathawh nih rualin sorkarin record hi an department atanga enkawl tur leh vawn that tur an la pek loh avangin an thil tum hi an la phawk chhuak zo lo hle a. Tun thlenga an record enkawl leh vawn hi sap ho hun lai District Council an tih lai mi kha a ni a, an record enkawl zinga a hlui ber chu kum 1970 atang a ni a, chu chu Political Department a ni. Mizoram State Archives hian record kan vawn that tura hi a tlangpui thuin state dang leh hmun danga tih dan ang chuan kan awmna state a department hrang hrang a awm ten min chawm tur an ni a, an ni hi creating agency kan tih ang pangai kha an ni a. Tichuanin department hrang hrang bakah hian secretariat kan tih te Khang kha min chawmtu tura ngaih an ni a. Tin, hemi bakah hian keimahni theihna atanga record hi la tur kan ni a. Ve tho a. Chung chu tun dinhmunah hian Mizoram State Archives chuan kan neihna chu DC Record Branch kan tih Aizawl DC atang te, tin Assam State Archives tih te, National Archives of India, New Delhi tih te leh hemi bakah hian West Bengal atanga An State Archives atanga lak te a ni a. Tin, chumi piah lamah chuan sawi tur ting hian mimal, private, kan tih ang atang te pawh a ni a. Tin, keimahni zawk hian mi hming tha te atanga kan lak te pawh a ni a. Amaherawhchu kha kha kan han sawi lang tak nain duhthusama thahnem engmah kan nei lova, sawi tur ting erawh chuan tlem kan nei tih deuh chauh mai a ni. State Archive a vawn that tur te hi Mizoram sorkara department hrang hrang Secretariat ten record room an nei tur a ni a. Anmahni pual theuhin record room an nei bawk tur a ni a. Chutah chuan an hnathawh, an record, an document dah that tlak kha an thliar leng a. Hetianga record vawn that tur buaipui pawh hi thil buaithlak tak a ni nachungin a pawimawhna leh tulna te nen tehkhin chuan department tin te hian record vawn that kawngah duh thu an la sam lo hle a ni. Vawn tur hi kan hmu lo ti ila kan sawi sualin rinawm loh. I uarah pawh min ngai ta lo ula, i kan inmualphuah pawh ngai lo ila. I 2011 leh 2014 khan Mizoram a kan rorel khawl sang ber Assembly ah, Mizoram State Legislative Assembly ah Public Record Rules leh Act min pass sak a. Chumi hnu ah chuan kan Rules leh Act te pawh chu kan han sem chhuak a Department tin ah. Amaherawh chu awmzia nei lo a ni. Chumi hma lampang pawh chuan kan hotu lu te, kan Chief Secretary lo ni tawh thenkhat te kan ṭah awh a, anmahni thuneihna hmanga anmahni atanga record ngai pawimawh, vawn ngai pawimawh tura thu min theh darh sak tur te pawn kan ti a. Nimahsela a sawt lo a ni. Hei a pawi khawp mai a, kum tam a liam leh ta a, engangin nge kan kal zel dawn kan hre lo va. Chuvangin record vawn hi a mi mala kan that chhia nih pawn a sorkar tal hi chuan thang har ila tih hi kan duh khawp mai. Tun dinhmunah State Archive hianin record an neih hi tun hma District Council hun lai mi kha a ni a, an thliar dan a danglam khawp mai a. General Department te, Education, Political, Forest te, Treasury, Municipal, Election, Census, Controller tih te a ni a. A bak chu Police te, Supply te, PWD te a awm tho a. UT kan nih hnu te, State kan nih hnu te hian Sawitham Department atang hian lak an nei lo mai ni lovin document vawn that tur leh vawn that tlak Mizoram State Archive hianin a dawng lo a ni. Tun dinhmunah hian Mizoram State Archives hian record vawn that tur hi kan dawng lo, kan dawng tha lo pawn kan dawng lo ti ila I a dik in a rinawm. Hei hi kan ram hruaitute pawh hian min hriat sak sela, department ina kan hotu bera kan neih kan secretary te pawh hian min hriat sak ta sela. Hei hi state dangah chuan rual awhna state dangah chuan record an vawng tha a ni. Keiniah chuan kan vawn that leh that loh hre tur pawh hian vawn that tur kan nei lo hi a mang an thlak a ni. A lehlam tak pawhin Mite min fiamna chu hnain va nei lo ve min tia a dik chiah. Kan neih lohna san chu record rawn dah lut nawm loh vang a ni. A pawi khawp mai. Chuvang chuan kan dawng tha lova tan lakna tur awma chu rules leh act kan neih hi e khai tunah hian vawn that a ngai ni tia Mizoram State Archives hi phungbawm min sawm a, min rawn min rawn pui teh uin tih pawn kan lo kal dawr dawr mai ang. Aizawl chauh pawh ni lovin District khawpuiah pawh ni sela. A duhthusamah phei chuan hei District dinthar kan nei a, Saitual te, Khawzawl te, Hnahthial te a thar lam zual kan nei ni. Hengte phei chuan District Kan din din thar atang hian in record te in file te kha i series kim in in la vawng thei a ni. In van nei lutuk. Bul in tan theih lai tak a ni a, bul in tan duh a min rawn enpui deuh in tih pawn kan rawn kal thei. Tuna an record neih an enkawl lai mek hi record volume a file ang zawng pawn sawi ta ila, file 570 a ni a. Chu chu cartoon box ah an dah a, airtight ni chiah lo mahse a bawm an siam, bawm 430 ah an khung a ni. Tichuan Archival Library an ti a. Lehkhabu tha Mizo tawng leh Sap tawng hi tunah hian bu 2171 an nei ni. Mizoram State Archive dawrtute hi researcher, scholar kan tih PhD te, thesis ziaktute, mithiam dangte an ni a. A tlawhtu tlangpuite hi mi lehkha thiam leh mi bik kan tihte ho vek an ni. Kum khat chhung ringawt pawh hian tlawhtu engmaw zat an awm ve thin a. India ram hmun hrang hrang bakah India ram pawn thleng pawhin tlawhtu an awm bawk thin a ni. Minawlpui ina an tlawh a ni chiah lova, tlawh theih pawh a ni lova, a chhan chu a duh leh mamawh te a ni a. Tin, tawngkam mawi lo ni lo ta sela, mi changkang leh zirna sang zawk duh mite, zirsan zel duh mite leh engemaw scholar bik Ina research an neihna atana i mamawh bik te a lo ni a. Chung avang chuan kan record te hi i tlawh tup tup tu awm lo mah sela, a tlawh tu te hi mi changkang leh mi ropui tak tak te, mi thiam tak tak te an nih avangin a figure ah chuan tam hle lo mah sela, Ti teh ang. A hlutna erawh chu a sang a ni. Chuvang chuan a tlawhtu kan neih hi i kum khat chhung pawh hian za chuang han neih chang te pawh kan nei a, za kai loh chang pawh kan nei. Marawh chu a tam lamah khan keini chu kan chhut lo va, a rawn kal a tena an chhawr tangkaina zawn atang hian a hlutna hi chu a value hi chu kan chhut zawk a ni. A tlangpui thuin a rawn tlawhtu kan neih Za a sawmriat vel bawr hi chu scholar an ni. Zirlai, research, beih mek te an ni a. Tin a dang a inpawlh ah hi chuan lehkhabu ka ziak dawn a tia mimal a lo kal te, tin khawtlang leh pawl ang zawnga lo kal te, tin thenkhat chu VC ang zawnga lo kal te pawh an ni a. Kan ramri hi kan chian tehlul nen lehkha kan nei si lova, Kan thenawm khua ten min chuhpui a tih te khang kha a ni a. Tin chu lo leh ah chuan compensation kan dil dawn a, chumi tih fiah nan chuan kan duh e han ti te pawh an awm a ni. Khang te nih vang khan a lo kal chhun te hi chu eng nge genuine tak, a mi tak leh a fir tak tak kha an ni a. Ih an rawn kal a an hmuh hi chuan An lawm khawp mai a, hetiangin lo vawng tha hi a lawmawm a ni an ti a. Chuvangin tlawhtu kan neih chhun chhunah hi chuan an lawm khawp mai a. An hmuh an beisei loh lam thlengin an rawn kal tir a, an rawn zawn piah lam thleng hian thenkhat chuan an rawn hmu a. Tiang chuan an hlawkpui thu i an tarlang an sawi bawk a. Tin, archives hi a hming lam pawh hi lo harsa a, la lam miah lo tam tak kan awm a, rawn hre thar te pawh an awm a, rawn kal chhun hi chu an zawng chhang khawp mai tih hi i min lo hriat sak ula a tha nge. Puih theihna kan neih chu chuan kan inhawng reng a ni tih kha kan han tarlang leh bawk a ni. State Archive ah hian record ho reng reng hi a hlui apiang pawng dah luh ngawt theih a ni lo a, heng dah that tur chi hrang hrang te hi thliar hranna felfai tak naiin Class ABC ah te then leh an ni a, thliar hranna A an tih ah chuan file pawimawh tawp khawk vawn that reng tlak chatuan daih an tih ang chi kha a ni a, chu chu Archives kalphungah chuan a bua chhut chhuah tur tih a ni a, print tur a ni leh a, tin a thla hi lak vek tur a tih a ni. Digitization tur bik te hi record na lehkha a ni tlangpui a, chuvang chuan chhe mai thei thil a nih avangin digitize a ngai ta a. Khawl hmanga an scan hnuah computer ah an dah leh thin a, heng document digitize hianin hmun a awh zimin lehkhabu chhah pui pui te keu let a zawn buai ai chuan thil kan en duh leh hriat duh te kha awlsam taka zawn hmuh zung zung a ti awlsam hle a ni. Digitization hna hi hna hau tak tak mai mithiam bik te chauhin a an khawih ngai, an khawih theih thil a ni a. Hei hi a nih avang hian fimkhur taka thil tih a ngai a. Mizoram State Archives-a Record te pawh hi a vai chuan kan digitize thei chiah dawn lo ni te pawhin a lang a, kan budget a limit deuh avangin. Chutih laiin Mizoram State Archives a kan record kawl chungchang hi tlem mipuite hriatah han tarlang ve hrim hrim ila a thain kan ring a. Archives a record dah that tur te chu a awmzia takah chuan Historical importance nei kum 25 china upa permanent value nei an ni tur a ni tih a ni a. Awmzia takah chuan dah that reng tawh tur, vawn that reng tawh tur record te chauh hi archives ah hian dah luh tur a ni a. Chutiang chu Mizoram State Archives pawh hian kan kalpui a. Class record te hi class A, B, C hian kan then thin a. A awmziah chuan State Archives a kan vawn te hi chu class A leh B chauh an ni tihna a ni ta a nih chu. Tiang chuan tun dinhmunah hian record 2110 han ti ta ila chu chu file 2110 hi kan digitize fel tawh a, chu chu a bik taka siam software ah kan upload tawh a. Hemi kan tih fel tawh chin a hi chu scholars te tan access theih reng a ni tawh a ni. Amah erawh chu han ti ta ila sum leh pai harsatna avangin heng kan record digitize sa tawh te pawh hi cloud ah kan la dah hlei thei lova, chuvang chuan online a access kha a la tih hleih theih lova. Online a access theih chu reference media kan ti a, index hi subject index hi buatsaih a ni a, chu chu Mizoram State Archives Website ah reference media hi dah a ni a, chung a kan reference media atang chuan enin ih kan duh a te, kan mamawh te khatiang anga kha ih hriat tirin archives hotu te chutiang chuan ani hian a soft copy kha erawh kha chu digitize kan digitize tawh chin ami ho hi chu email kaltlang te pawhin. kan inthawn thei reng a ni tih te kha kan tarlang ve leh duh hrim hrim a ni e. Tin, nichina kan record digitize tawh kha a phek ang zawngin han sawi ve leh hrim hrim ila, phek nuai hnih leh singli leh sangkhat leh 388 a ni a. Chutah chuan General Department leh Political Department records te bakah Archival Library kan ti a, lehkhabu, rare books kan ti a, lehkhabu vang tawh tak tak print tawh nawn tawh lo, tunlaiah pawh copy hmuh tur lei tur awm tawh lo ang chi ho a kha volume 316 kan nei a, chung ang zawng zawng tiam chuan phek nuai hnih leh singli leh sangkhat leh 388 hi tunah hian kan digitize fel tawh a ni. Digitization hi hna hau tak tak mai a ni a, kan file emaw record neih te kha paper form a awm kha digital form in kan lo convert tihna a ni a. Hetah hianin a hna hi a hau tak ve khawp mai a, kan file a kan neih te hi chi hnihin han then hrang ta ila, manuscript leh print angin han then hrang ta ila, manuscript kan tih chuan kut ziak ang chi kha a ni ta mai a, khang kha Kan software hian a chhiar theih loh vangin ih chhiar chhuah a ngai thin a, chuan ih print ho hi chu ih kan khawl hian ih search a bula kan dah khan kan khawl hian a chhiar thei ta, chuanin digitization process hi han sawi ta ila kan file hi ih stack area atang hian an rawn kan khawih tur hi an rawn lak an rawn la chho ta, chuan khatah khan ih hetah hianin kan hnungah hian kan hmuh ang hian scanner a awm a. A hmasa berin kan lo scan a, ih kan scan phawt a, chumi hnuah ih kan han edit leh a, heng hi edit leh a ngaih thin na chhan chu kan kan file te hi a lo hlui emaw ih enge a paper te hi a lo ung ve tawh thin a, kha kha ih mipui te tana chhiar nuam zawk leh hmuh awlsam zawk khan edit that leh adjust te ih enge a saturation a brightness tih vel te kha. Adjust kha lo ngai leh thin a, tichuan file pakhat amaw ih khawih zo tur hian hun hi a duh rei ve khawp mai a, chuvain a paper ang zawng hian han sawi ila, manuscript khang ho kut ziak kan tih ang ho ih phek khat khawih zo tur hian minute 20 atanga minute 30 vel a ngai a, kan scan a, kan edit a, ih chutah searchable pdf in kan dah leh a, searchable pdf kan dah hnuah chuanin ih software ah kan upload thei chauh a, chutah chuanin software ah khanin chhiar tur ih manuscript ho kha kan chhiar tur a keywords ho kha kan la chhuak leh a chu chu ih manual a enter leh a ngai thin a, chu chutiang manuscript ho tih nan chuanin minute 20 atanga minute 30 vel a ngai tlangpui a, ih mahse ih records emaw eh files a record te hi. Pep print a nih hi chuanin minute 15 atanga minute 20 velah phek khat hi kan zo hman tlangpui a ni. Class B an tihah chuan record pawimawh vawn that reng tur a nih rualin Class A a pha chiah lo na a, a bua chhut chhuah tur a ni a, amaherawh chu microfilm a ngai ve lo thung a ni. Class C ah ve thung chuan kawng hnin a sawi thei a, a pawimawh dan an tehtir atanga a hlut danah chuan C ten an tih chuan an chhiar atanga kum 10 an dah phut ang a, kum 10 a pum hlum hunah an en let leng a, entu leh mamawhtu an tam dan a zirin B emaw C thi ah dahin kum thum tal vawn leh turin an dah thin a ni. Kum thum chhung entu an neih loh chuan kum thum a tlin veleh an paih thei a. Amaherawh chu an tih riral dawnah eng document nge ni tih an chhinchhiah tho thin a ni. Tin, record an vawn a bikin hard copy an tih ang chi te hi chemical hmanga enkawl an ni a, tunah hian cartoon box a an dah hi a chhin nei a ni a, chumi chhungah chuan naphthalene ball an tih ang chi kha dahin rannung tam tak lakah a venghim a ni. A enkawl dan dang lehah chuan fumigation chamber an ti a, he mi chhunga pindan hrang hrang hianin heng lehkhabu te hi an ur thianghlim thin a, lehkhabu a rannung ai chhetu kha an ur hlum thin tihna a nih ber chu. A enkawlna damdawi hi chi hnih a awm a, chu chu hmuar veng thei leh rannung ur hlumna te an ni. Aw, tuna kan awm mekna hi Mizoram State Archives Office Building-a record vawn thatna room a ni a. Archives tawng chuan stack room kan ti a, stack area tih te pawn kan kan sawi thin a ni. Tuna ka bula mi hi kan record vawn that mek te a khat tawka ur thianghlimna a ni a. A hming tak chu Fumigation chamber tih a ni a, hetah hian a lan ang hian hei hi a ni a. Umm a chhungah hian lehkha a bu ang te pawh a ni ang chu kan ur thin a, kan hawng anga tichuan kan sawi fiah zel ang a. Hei hi tihian glass in a la in khar chhawng leh ta a, hei hi air tight kan tih boruak up thei ang bera dah a ngaih thin avangin tiang hian ti a ni a. Tihian hei an hawng ta ila pathum hian hawn a ni ta thin a. Tichuan kan hriat thiam theih dan tur chuan hemi steel awma hi A hnuaiah hian ke a nei a, roller a awm a, pawh chhuah theih a ni. Kan pawt chhuak anga tah chuan hei tunah pawh hian lehkhabu kan ur ta a, a ur dan tlangpuiah chuan hetah a kil ami ang hian ih heti zawng hian hetlai a rap kan ti mai anga a rap chung kan tih ang deuh hian tihian kan dah anga hemi atang hian a rawn ur dawn ta a ni. Tichuan hemi ho ah pawh hi Ih, a frame hi a awm teuh a, heng zelah hian a dah thei a ni. Mar chu hemi lehkhabu hi a hlai a zirin a te Kristian tlang au kan tih ang chi te a nih chuan ih hei aia zing pawn a dah thei ang a. Mahse a hetia han uai turah hian a hlai chuan tuna mi pawia kar ami pakhat kan pawt dawk ta a ni a. Tichuan hei hi a nih dan phungah chuan Ih lehkhabu hi ih a tlangpui thuah a nih dan phung tur ang chuan hemi room hi AC a dah tur a ni. A hnawng leh ro lutuk a han tih tur ang chiah pawh kan mamawh tawk chiah a kal thei tura vawn a ngai a, mahse kan la neih lo vangin ih kan lehkhabu hi chi hnih a kan urna chhan a awm a, chu chu pakhat ah chuan ih rannung ti mai teh ang lo ei chhe pawl a kha a awm a awm thei a, chumi thahna tur chu Paradichlorobenzene tih a ni a, chu chu hetah hian a chhungah khian ih steel plate tereuh te a awm a, tah chuan damdawi kan dah a, eh chu mi hmang chuan kan ur ta a ni. Tichuan khang kha lehkhabui kan dah ta kan chap ta a, kan dah tam thei ang berin kan han khar leh ta, kan kalh ta a, tichuan kan on ta a. Tichuan hei hi 24/7 kan tih zankhua ni leng thakin ni sarih chhung a lo berah ur tur a ni, vawikhat urah hian. Ni sarih kar khat tal a ni tur a ni tih khan ta zan khuain haw dawna off kha theih lova tlaivar thaka on tluan chhuah zak tur a ni. Chu chu rannung hemi kan lehkha ei che pawl ho hi khatiang kha a thahna tur a ni ta a. Hei tunah chuan a then chu a hniar tawh a, khangte avang khan a ni a. Tin, a dang leh awma chu Thymal crystal an ti a, chu erawh chu hnawm hnawng leh nge khang avang khan ur ro a ngai ta thin a ni. Hnawm tam deuh taka lehkha kan lo dah chuan kha kha a lo rei chuan a lo nge mawih emaw lo ni a, a thenah chuan an ro leh khan eng emaw ran rannung te a lo ko thei ta a, chuvangin ur ro a ngai ta a ni. A hnawng ur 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 rona kha ih Thymal Crystal tih a ni a, chu pawh chu ih Kalkat lam atanga chah ngai a ni a, India hmarchakah hian kan nei ve lo a ni. Hemi a kan ur chuan a khat tawka ur a ngai a, a chhan chu ih AC kan sawi ang khan AC chu ni seng chuan ur zin a ngai vak lo vang. Mahse AC kan neih loh vang hian fur a lo ni a, Thal a lo ni a, sik leh sa lo inthlak a nih vang khan thil tam tak kha a hun mil khan rannung te pawh an lo puang thei a, an lo awm thei ta a. Khang avang khan ih hei hi ei chhe tu lakah te, lo chiah hnawng thei tu lakah khan ur a ngai ta thin a ni. Chuvangin ih hei hi a pawimawh hle a, ih record Vawng tha a library pawh hei chu neih tur a ni a, an nei thin bawk reng a. Chu chu department lian deuh ah te, sorkar hmun pawimawh ah te pawh hi phei chuan neih ngei ngei tur a ni. Hei hi Delhi a kan lei a ni a, a na zawng a lei tur a awm lo va, kan lei hun lai khan nuai ruk chuang a ni. A ai te pawh a awm a, Office state dan te kan mamawh tlem dan a zirin tereuh te fit li ang chi deuh lek pawh awm thei a, kha kha lei thei i lang chuan kan record hi tun ai tha leh zual hian a vawn theih dawn a lo ni. Chu chu a tlona tur te a himna tur atan te pawha thil pawimawh tak a ni. Hei hi a kal hmang leh awm dan chu a ni. State Archive-a record te hi a pawnga taka mi zawng zawng en ngawt theih a ni lo va, awmze nei leh felfai taka in register thlap tur niin, Zirlai an neih chuan an zirna Head of Department leh Head of Institution lehkha kengin Registration an ti a, chumi hnuah ID an pe chhuak thin a, cheng sawmnga chawiin thla thum chhung atan an inziak lut thei a ni. Thla thum chhung bak hi an duh nen chuan an in register leh thei ni. Tin State Archive a record te reng reng hi pen emaw pencil emaw a thai phal a ni lo a, fimkhur taka en chauh an phal a ni. Tin an record lak te hi loose sheet an tih file a awm an zeh te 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 an ni a, amaherawh chu chung ho te chu lehkhabu angin an chilh khawm a, awlsam zawka en theih nan a bu ah an siam thin a ni. Record te hi a zavaia xerox vek phal a ni lo a, a tam nana zerin hmun thuma thena hmun khat chauh pek phal te an nei a, chu bakah an record bu te hi pawn lama pek chhuah phal a ni lo bawk a ni. Record vawn hi Mizo te hianin kan taima lo em em a, tunah hian kan taimak lohna chu mimalah pawh a ni a, mi cheng vawng tlem te fak tlak chu an awm. Department hianin kum sanga zakua 70 chho atang hian Department record tih tham a nei lo a, Art and Culture ten document tlem an nei tih loh chu a bak tih tham engmah hmuh tur a awm ta lo ni. Tun dinhmunah hian Mizoram sorkar leh kan sorkar hotute hi thang har ila, record vawn chungchangah hian ṭan la in hma la ila, record room hi department tinin nei ila, Secretariat lamah pawh nei bawk ila tichuan nasa takin hma kan sawn nge a rinawm a ni. Kan tlai zel loh nan record vawn that kawngah hma la thar ila tih hi thil duhawm tak a nei a. Tun dinhmunah sorkar hianin kohhran a phak tawh lo em em a. Engvang nge kan tih chuan kum 1914 palia Mizoram Gospel Centenary kan lawm khan kohhran lian deuh deuh chuan anmahni hnuaia an kohhran mal tual chhung bial te pawh Centenary Edition siama an kohhran chanchin ziak turin a ti a. A theih phei chuan archive te pawh din turin an siam a ni. Chungte avang chuan tunah hian kohhran hian a than har khalh emaw tih tur a ni tawh a, record tha tak tak an nei tawh a ni. Mizoram ramri chungchangah pawh harsatna kan tawh nasat zawk sukiang tura record vawn that awm tak tak vawn that kan nei lo hle a. Forest Department in nei tura an ngaih nei lo pawh an nei a, chutiang thovin Home Department pawh an ni a, indem tur kan awm chhung lo ve tih mai tur zawk a ni. Tun tuma kan documentary thlir ho tak atang khan sorkar hotute, department hotute pawn ngaihtuahna thar kan sen a, kan ram dinchhuahna tur atan leh kan ram a lo ni reng a ni maw tih kan hriat chian theihna tur atan chuan record vawn that hi a pawimawh hle a ni. Hydel project leh project hrang hrang pawh department hrang hrangin kan ngah tawh a, a chin chhuak a zir duh awm ta sela Mizoram State Archive hian inpek chhuah tur Tun dinhmunah hian a nei meuh lo a ni. Chutih rual erawh chuan State Archive ten record an neih ang ang te chu tun dinhmunah chuan an vawng tha hle a. Thawktu tlem te ni chung sia record an vawn that erawh kan ram leh hnam tan rohlu pawimawh tak a ni. Awle khati zawng kha tun tum atana hnam rohlu Mizoram State Archive chanchin leh hmalak dan kan thlir ho theih ta chu a ni a. Kar leh a hun ngaiah min lo thlir leh theuh dawn nia.